Ole tun chu the Motor Vehicles Act 1988 hi tlem te I hanzir ho don te ang he ka hian chapter som pali oma din section hi zanhi le som pasari lai mai a omani tin section tam tak hi siam that ani towa siam that om nual bok ani awain kan soivek seng don haulova apoimo zual chau hi tarlan kan tum don ani le motori nei chuan register nge anga ya I register to maya wang khan I khal thei ta a I du na I tlan thei tina alani haulo motor khal tur chuan valid driving license inei anga ya chu driving license nei tu chuan kumsom pariat atling ngei tur ni kumsom pariat atling ngei tur ni bokani masela motorcycle engine 50cc pelawa ero chuan kumsom paruk chinin driving license an nei ve thei thung ani chutianga driving license nei lova motor khalte chu thlathum thleng lung in tan tir thei an nia cheng zanga thleng choi tir thei an ni boka tin a khoi mo zok zok hian a hrem theya tin a pahnih hian a hrem kop thei bok ani chu mai chu alani lova motor te kan lo kola kan mingten motor lo oma charge la te po kan lo ni ta a chutianga chuan driving license nei mi alova kha motor kan lo khal tir ta ni public place a chutiang chu kumthum thleng lung in tan tir thei ania ani lo pon cheng sang khat thleng choi tir thei nia tin a pahni hian hrem kop thei ania motor te kan lo neya kan lo kola vehicle kan lo kola ni chuan driving license nei lo kha motor kan khal tir mai tur ani lo ti na ni tleirol chho lai vel chuan han tlan chakte kan chaka anompo anuam ani theye ni ma sila accident te tam a accident na kan to hian ram tui lei lova han chuana te tin thi na hial te a thleng du bik hle ani ti hi kan hriat a tha ome kan speed hi asang mai thina speed sanga kan tlana excessive speed ani chuan cheng zali kan fine thei ngal ringot mai ani kan ti non lengat phei chuan in cheng sang khat hial kan fine thei ani tin hlau om taka motor kan khal hian voi khat ti suala tharuk thleng ta nemo cheng sang khat thleng choi tir thei kan nia kan ti non lengat phei chuan kumhni thleng tan tir theya emo cheng sang hni thleng choi tir thei kan nia tin apahnia hrem kop thei an ni bok ani omzia chu motor chak dewa han khal ngota kha omzia a om lem lo tina ni chu tin rui chunga motor khal hi chu dan hian a phal lo hrimhrima MLP eka te po a phal chuang lova he eka po hian a phal chuang lova rui chungin motor lo khala an han testa cheya proof ani ngei phei chuan voi khati suala khan tharuk thleng atan ngal ringot theya cheng sang hni thleng a fai ngal ringot thei mai ni iti non le ni ngat phei chuan kum hni thleng itang thei to ti na ni ta chuan cheng sang thum thleng I fine thei to boka a pahnin a kop thei boka ni te chuan lir thei kan khal don rang hian kan fit tur ania damlo na awangin kan fit lo emo keimani kan taksa har sanna omemo kan thluak lama har sanna lo om ania kan ril ru lama engemo han boina deute kan nei ani chuan khati ang chia khan chuan thei ram chuan motor khal lo tur ania imani chu tiang po in reng chunga kan khal chuan a hlau om to ti na ni chu tiang te chu voi khat kan ti suala khan cheng sang hni cheng kati sual pal cheng zahni a fine theya kan ti nun le chuan cheng zanga kan fine theya ni om zia chu kan taksa fit lo chungchunga motor kan khalani chuan hlau om sa ngal hrim ti na ani ta te chuan IPC a hian a om boka 304A a hian IPC hen ron soi boka ta chuan in thla da tak mai te tiang te khan motor kan han khala emo ngai tha wang hrim te pon kan khala ta chuan thi na te alo thlen thei ani chutianga thina a thlen chuan kumhni thleng lung in tan tir thei kan nia tin fine tel thei boka
tin kum ni le fine ani thei bok ti na ni chu apoi mo ber mai chu motor kan khal reng reng hian vehicle kan von reng reng hian thi le dam in kara kan oma ram tui leilowa kan chuak theia thuak lampang buaya kan thuak theia thuak lampang buaya ka sai sual reng mai thuak lampang buaya kan chuak theia chu chu keima ni kan kuta om vek ani chu ba ka mi om tha hle hle lai poi soi mi alo chu ti ang chia chuan kan va thlen thei bok ti kha khretai la a tha ome DTO one officer pakhatina a soi ka hriat reng thin chu motor chu in khal thiam khal dan in thiam lo ani ati thin motor khal thiam hei no pang te te po kan tam hle ani kan tlei rol chho lai chuan kan soi ang khan tlan chak kan chaka chung te chu kan ngai tu na ala tlem wang mai mai ani ya in han upa anga kan han upa mo phurna responsibility kan han nga tial chu kan tlan chak ngam to lowa kan tlan chak phal hek to lo ani ole khati chinte khani mai sela record chop mai ni thina wang hian han edit le te ani lem lo wang hian ti khan kan soi sual po kan soi sual ang nok khan kan han ngai thla tlang le don chu ni meya tu na he ni ngai thatlang to ani zoke